tum rimawi sul hnua a chanchin kan sawi tur Pu Sidinthanga hi zaithiam leh hla phuah thiam a nih mai piah lamah zaimi tam tak te vawrh lar a, zaithiam tam tak hlawhtlinna bul zaimi te pa tia sawi tlak a ni a, Mizorama music producer lar ber a ni. Pu Sirinthanga hi kum 1924 July ni 15 khan Saron vengah lo piang a, Pu Zawnga va leh Pi Biaktluangi fa 11 zinga naupang ber a ni. Kebran khawbul Kelmeng khawchhuak an ni a, a pa Pu Zawnga va hi hla phuah thiam a ni a, hla eng emaw zata phuah zingah tun thlenga Kristian tena kan sak lar em em, Aw hmangaihna khawvel entu tih hla te, Luaithlinu la inthen a awm lawng nakinah tih hla phuahtu a ni a, Aw hmangaihna sawi thiam ila tih hla Mizo chunga letlingtu a ni bawk. Chutiang taka chhun tur nei tha Pu Sidinthanga pawh hi naupang te a nih lai atangin thu leh hla ah a tui hle a, kum 15 mi lek a nih atangin hla a phuah ve der tawh a ni. Rimawi lamah tui chho zelin college an kal hnu pawn Malzaiin tih siakah te, Tuichang ral beat contest 1974 ah te pawh Malzaiin tih siakah lawmman a lo la ve tawh a. Tin, rawl thar a nih lai hian KGP General Conference-ah recitation a sawi thin a, KGP General Conference-a recitation sawi chhuak hmasa bertu a ni nghe nghe a ni. Kum 1990 January ni 18 khan All India Radio Aizawl-ah hla record vein radio artist a rawn ni ve chen a. Hetah hian hla pali, I pian ni champha, Aw ka thian, Hmangaihtu chun leh zua, leh A leng lawk e tih te chu a thun a. Tun thleng hian hla sawmruk chuang khung ve tawhin Be High Grade Artist a ni mek a ni. Hetia zai lam timi tak a nih bakah hian hla phuah lam pawh a timi hle mai a, hla za 20 chuang lai mai a phuah tawh nghe nghe a ni. An hun lai khan Pu Sidina hian Zorama remna leh muanna a awm theih nan rimawi hmangin hma la nasa ve hle thin a, remna leh muanna lam hawi hla te siamin ram tan zaiin rawng a bawl thin a. Hetih hun lai hian zaithiam lar H Laldanglovinen zai dun thinin hmun hrang hrangah zai a sawm an hlawh thei hle a ni. Sorkar thil tih pawimawh reng rengah sawm zin ber pawl an ni hial awm e. Lengzem hla tha tak tak a phuah te chu zaithiam dang ten sain an hlawhtlinpui thin em em a, chung zingah chuan RTC Lalduhawmin a sak Tawn loh kar tih hla te, Sailothangi Sailoin LM min ngaidam rawh tih te, Lalhungchhungi Pachuauin a sak I pian i champha tih te, Peter C Lalrinmawiin a sak Kar hla thian tih te leh H Laldanglovi leh amah ngeiin an sak Khuanu Samsuih tih te chu a lar zualpui an ni hlawm a. Heng bakah hian Pathian fakna hla phuah danglam ngai lo Lalisu, Ar Vanlalruati bakah Vanlalruati sak te, Christmas hla Lalpiancham tih hla tun hnua Mami Varteina sak te chu mi tam tak duh a hlawh em em thin a ni. Kum 1988 khan Chhinga veng nula hmeltha Lalngur Thangi nen an innei a, fa pahnih neiin chhungkaw duhawm tak an din chho zui ta a ni. Pu Sidinthanga hi zai leh hla phuah bakah hian a zaithiam puite tan tha leh zung a seng nasa thin hle a, kum 1983 khan Rimawi chanchinbu kartin chhuak Lelte Weekly chu a chhuah ve ṭan a, amah chu editor ni nghalin reiloteah chanchinbu ngainat hlawh tak a rawn ni chho nghal der a. He rimawi chanchinbu avang hian mipuiin an hriat chak em em zaimite chanchin chu an lo hriat zung zung theih phah ta a. Tin, zaithiam thar tan pawh zau zawka mite hriat hlawh theihna kawng pawimawh tak a lo ni ta reng mai a ni. Chutah Lelte hming chawi hian zaimite chawimawina Lelte Award chu a han buatsaih chho ta zel a. Mipuiin an hlutin zaimite tan lah a hlu hlei hlei a. Heng avang te hian Zorimawi khawvelah hian Pu Sidinthanga hming hi a dai tawh ngai lovang a, zaimite tan hian chawimawi let hi a phu hliah hliah a ni. Lelte hming tho hian tanpui ngaite tanpui nan hmun hrang hrangah charity concert a tul hunah a buatsaih thin bawk a, zaithiamte tan lah midangte tanpuina remchang leh luan chhuahna hun tha a lo ni leh zel bawk nen, heng rimawi hmanga a hnathawh that avang te hian hmun hrang hrang ram pawn Foreign atang hial te pawn chawimawina za chuang lai mai hlan a ni tawh nghe nghe a ni. Hetia Lalti Weekly Magazine a buaipui pah hian zaithiam te audio album a tihchhuah sak thin a, chung zingah chuan Siampui Sailo, Zirsangzela Hnamte, Sivansanga, Sailothangi Sailo, H Laldanglovi leh Vanlalsailova te hi a langsar zualpui deuh te chu an ni a, Mizorama music producer lar ber a rawn ni chho ta hial a ni. Tin, rimawi piah lamah Sangkhat Zakua Sumkua pasarih atang khan Miss Mizoram thlanna Lelte hming hian an lo buatsaih tawh thin a, 2014 thleng khan mumal takin he Miss thlanna hi an lo kalpui thin a ni. Heng a thil tih hrang hrang te avang hian Mizo mipuite mit leh beng hrai tlai bertu tia chhal ngam hial a ni awm e. Kei lungmawl hian lungchim ten ka dawn vawng vawng thin che a, sakhmel dawn ni awm si lo ka hria. Sakhmel dawn lo kar la hria. Rimawi sulhnu chhui kir turin in tan kan lo let leh ta a, thirtute in zavai in chibai ule. Tun tumah hian Zofate tana rimawi khawvela mi pawimawh tak mai, sulsutu pawimawh tak, zaithiam te, hlaphuah thiam te leh musician te pawina pa neia kan neih Pu Sidinthanga biang biakna kan nei anga, tin ani ho hian a rimawi sulhnu te kan chhui kir dawn a ni. Le a hmasain Pa Sidina kan lawm hle mai a, rimawi sulhnu ten Program kan rawn nei dawn a, interview kan nei duh ni tih kan sawi khan min lo phurpui khan kan lawm leh zual a, chuvang chuan lawmthu a hmasain kan hrilh che a. Tichuan zawhna ah ka ṭan nghal tawp mai ila, i hla i phuah hun lai a bikin rambuai hun lai khan maw khangah khanin rimawi hmangin nasa takin remna leh muanna len tir in tum a ni tih te kan lo hria a. Chung chu kan ral hriat mai a ni a, chuvang chuanin khami phenah khan in hmalakna ang kha a chipchiar zawkin min hrilh thei engem? Rambuai chuan lai ti ila keini chu rambuai tak tak lai kha chuan naupang kan la ni tho a, amah chu ram khan buai chho zel a, kan han tlangval chho a, 78, 74, 80 chho lai bawr atang khan maw an tia remna leh muanna a lo awm theihna tur khan Mizoram Congress khan theitawpin hma a la a, mnf te nena in enge inbiak remna awm theih nan khan maw. Khatlai khanin remna duhtute zingah ka awm avangin theihtawpin ka campaign ve ni mai a, Congress minister te leh midangte worker te hruaiin worker ang pawn ka awm a, ah khan ka rilru zawng zawng hian ka vei ve ni, remna leh muanna a awm ve theihna turin tin hla te ka phuah a, hei Zoram thar Zofate lungrualna kawl ah a lo eng e, i hlim ang u tih te hi, hei hi mnf. Parliament an neihna hmasa ber Sialsir khua Pu CL Ruala 1984 by election a din khan tah chuan kan campaign pui ve a. Sialsir khuaah chuan kan riak a, chumi zan chuan Pu Lalduhawma a riak bawk a, Pu CL Ruala a awm bawk a. Tah chuan Pu Duhawma hian thiam deuh mai hian rem leh muanna a lo thlen dan tur chungchang leh Pu Laldenga kan ko haw dawn a ni chungchanga remna awm ah chuan tih te kha A sawi a, min hneh em em mai a ni. Khami zan khan ka muhil thei lo a, rei deuh ka meng a, la chumi zan chuan ka phuah ta a, hei hi Zoram thar Zofate lungrual a tih kha maw. Kan sa kan sa ta a ni kha kha Laldanglovi khalaia ka zaipui ber nen khan i Pu Hawla campaign na ti mai ang thusawi na hmun hrang hrangah te kha kha kan thlang a. Nangmah ngei ni sa tihna? Kan pahnihin kan sa. Kei chu a part sa ang deuh zawk khan ka awm a maw dang lo khan a sa a, tin Zoram nuam i siam ang u tih te engti Pachhunga College kha an hal a maw ka rilru na kan lo zir ve na thin te ania, tin North East ah hi chuan Library ah chuan nei tha ber pawl kha kan ni ve a ni kan chhuang a, khang te kha an kang vek mai kha ka rilru khan na em em mai a. Ka zuk kal a zingah a kang khu mei khu lut lut ringawt khan a awm a. A chun kan neih chhun Zoram mawi leh duam chawlpial run tia sak hming kan chawi thanlai khawvel a deng chhuak tur mahse thim ral a lo lian te. Zozai tuah thiam fam chan ta zawng ten Hringnun ram la mang lo let se, kan ram kal siam kham tu reng hi engtin zaiah chawi ang maw ka tia maw, tual thahna te, insikna te aw tikhan chho a, tihan ka phuah ka phuah ta mai a ni. Chuan Pu Sel ruala an tlin te khan lawmthu sawina hla, mla lawmthu sawina hla tih te kha kan phuah a, kan sa zel a, kan phur ve rilruah khan a awm a maw, kan lawmthu sawina khan Khuah khan kan chho dawn a, Vanlaiphai bialah khan hla kha lang ve tawp mai, kan zai ngei dawn sia, khalai vela min min lo lawmna ah khan lawmte sawina hlang te khan kan phuah a, a tam mai, khatiang neuh neuh chu ka phuah teuh aw, mahse. I talented ve hrim hrim a ni chu tiraw, chutia han phuah chhuak zel thei tur kha chuan. A mu ta awm chuan thil lo ni ve chu, khatiang lam hawi khan Tun hnu hi chuan ka phuah leh leh thei tawh lo. A hun lai hi a awm ve a nia lehlamah chuan maw. Tin a nih leh chutianga hla hmanga remna leh muanna siam in tuma in han hla thu ah te in han sak chhuah khanin awmzia awmin i hria em kha mi hun lai ro ro ah khan. Tehreng mai zan kan sawi lawk ang a maw. Kan Paul hian min hruai nasa a khalai khan. Zan khat chu Pu Hawla'n ka Bangla lo kal ula hei Pu Laldenga te remna leh muanna lan ni hma si khan a ruk deuhin an lo leng a, theihtawpin in zai ang i lo kal rawh u kan zai kan ti lungleng tur a ni tia. Chuan chumi zan chuan Pu Laldenga te, Pu Tawn Luia te, Pu Rinchhana tel bawk a, tin Pu Ramnundanga tel bawk a. Chuan i helamah lehlamah khan Pu Hawla te, Pu Sainghaka te, a mi hrang hrang kha hei Pu Pate pawh hi a awm a, kan tuna kan minister khang te, tin Pi Biakdiki, tin Pi Biak Pu Pu Denga te fanu Doctor Rinzuali a tel bawk a. Kan zai nasa mai khan mi zan khan an kan tum ber a chu kan lawm a, Mizo hlim deuh a awm kha a nuam a ni tih kha saw kha kan tum ber a nia. Pu Denga pawh kha a lung a leng a nuam a tia zing dar khat lamah kan ṭin a ni. Danglu nen theih tawpin kan ṭhen a, hlui te kan sa a. Pu Denga kha a fel viau a niang, a lung a leng riang. Delhi in lo chhuk anga tah chuan chaw te kan ei hawp khawm dawn nia tia. Chuan internet India International Trade Fair kha a awm a tah chuan Mizoram aiawh khan Laldanglo nen khan zai turin min tia Delhi ah khan kan zuk kal ta. Pu Denga'n kan kal tih a hriat vel khan min rawn zawng a, chawiah te min sawm. Chutah pawh chuan kan zai nasa mai a, Pu Denga inah khan hei Joseph Zukung a maw hang te kha anni kha an ben khan an kal bawk a, hang te nen khan a nuam khawp mai chaw te kan ei khawm a. Tikhatianga Pu Denga pawn min hneh mah mah mi chu aw ka tia. Ka hla pakhat an ngawi teh unau lenkawl eng saw thlir ve teh, kal lai kham tum do ral tam mah se ram hmangaihtu mihrang ral val rual zam ve ngai lo ten beiseiin Zoram thar tur chu an thlir e. Tiang aw aw Zofa i hlim ang u, Zoram thar Zofa te nghah ber chu kawl ah a lo eng tan ta e. Ram kal siam an kan ngai lo, rem leh muana dotu te Zoram thar Zofa te lungrualna Kawl ah lo eng a tiin hang te kha kan phuah ta aw. Kan thian Congress unau te pawh a MNF mah mah thin lo maw lo hi te te mahse ram hnungah khan ka awm ve tlat kha khan hla kha ti zawng khan a chawk chhuak tlawp thin. Chutini chu MNF chuang lo ni maw i la thu ah kha chuan aw fair takin tikhan a rawn chhuak mai a tiraw. Awle ni chuan hla hla phuah kan sawi ta sa sa tha mam tih hla kha kan zawt cheng a a phenah khanin A tu a kha nge tha hma mi tih hi sawi chu a chi em ka hre lo va. Thingsul thliah middle school ah zirtirtu ka thawk a, weekend apiangin Aizawl ah ka tlan thlai kan inah hian thian khalai khan thian kan in ngai hlawm em em a, weekend kan hmang ho a, Monday zing a lo nia Thingsul thliah rang deuh ka chho ngai leh ta class la hman tur khan maw lung hi leng thei a ni kan kan weekend hman dan te ang lo khan tin thian ngai mi te ka lo nia ka thianpa lal tha zo a pual ang a ni mai ang chu ka chhuan a te CK min boruak san to remat te i tha zo a chu tha mama chu maw chung te kan inkawm bik thin a kan haw chho hi ka lung a leng a kan school tlang atang hian Aizawl hi lang a ni. Kha Thamam tuanna tlang a lo dang a, mah ten lunglen ni ka chhiar. Vangkhua leh nang ngai reng reng hian thapin luai thli ka lo nul maw ka ti a maw. A chang thumna a tawp chuan chung kawl ngo iang thla pu ila thlawkin ka leng der der ang. Ka lungkham ka len rual tuanna ah hlim leh lo mah intawng an ti a. Thla nei a Aizawl a thlawh kha ka chak ka thiante nen a han zai leh kha ka chak em em a ni. Rilru lungleng tak a hla a lo phuah te hi maw a lo nalh a lo nalh nalh duh a aw a lo dai rei duh bik bawk a tiraw a nih chuan kha mi tha mam a kha chutin a mi mal sawina pawh ni chuang lo khan a kan thian zaho a nia mahse ama hming chawiin a rin ta a zo a kha maw tha zo a ka thianpa em em tho a nia a then Tlang nuam kan nia, a then tunah chuan chu tlang a then chu hmun dang dangah kan awm darh tawh bawk ang te khan. Ani chu hla thu bul a to bul hriat hi lo pawimawh hle mai tiraw a ni lo chuan nula tlangval in ngaih nan te kha tiang kan lo in hlan. Thian ngaih hla a ni love song a ni lo. Ani chu a. In han tlangval chho a tikhan hna te in phuah a, lunglen thlak tak tak te kha i phuah a. Tichuanin nupui nei kha mi kha in nu nen hianin rimawi vanga intawng in ni a tih thei em? Tin, a tan hian hla te i lo phuah sak ve tawh em? Kan nu hi chu a hran daih a nia. A lo a hmain lal dang lo nen hian kan zai dun avang hian min nge ni min dem nasa lutuk a ni. A chhan chu acting a nia kan zai kha. Hla inchhang kan sa in stage ah chuan in ngaizawng ang deuh lang tur tih kha a nia. Kha kha kan eizawnna pakhat a nia. Kha kha kan tih a ngai a, tam tak chuan kha kha in ngaizawng turah min ngai a, kan zinna te pawh min lo en tha ru fo te pawh an awm a ni khatiang deuh amaherawh chu kan ni lo a, khatiang zawng khan vawi khat mah kan awm lo Danglo nen hian ka farnu angin ka en a, thianghlim takin kan awm a ni. Danglo hi kan nu nen hi chuan Sangkhazupa 88, January ni 28 a inneih kan ni a, a hmain thla nga thla ruk vel kan inngaizawng a. 87 khan MZE ah General Secretary ka ni a, tah chuan MZE leh MJA khan Music Festival siam ila an ti a, tah chuan Devanon hi 86 ah Ka zuk kal tawn inah te chata khami tum khan Mizoram ah lo zin la a tih avangin ka ti a, a rawn ias avangin a rawn zin a maw? Khalai bawr ah khan ka buai em em a Christmas dawn khan hian December khalai khan a hma chiah 87 ah ka pa kum tirah a thi a, ka nu ka nu 85 ah a boral bawk a, keimah te ber te nia kan unau ah ka Ka unau zawng zawng te nupui pasal nen an chhuak vek tawh sia. Ka u, ka u Zami min hmangaih em em tu anin min boral san tawh a. Chu chu kan unau zing rau rauh ah pawh in in close bik kan nia maw. Chuan ka len rukna hi hria a. Ka lai Devanan lo kal vai va ka buai em em kha. Ka nupui a neih loh chuan ka a buaithlak dawn amah chuan a awm tawh si em tia kan in hi keimah chuan tah han ka awm a. A lo leng a lo va kal a lo sawi reng vek mai a. Hei Christmas leh kum thar a ngai inkar atan innei turin ka ti vek tawh a nia tiang ngaw rawh ka u ka la duh hrih lo ih ka pa ka chhun kum a nia kum tur khawngaih takin kum thar ta ti mai rawh ka ti a maw tichuan nia a nia mawle tia kum thar ti te ah khan min neih tir ta a. Hei ngaizawng thla nga thla ruk vel chu kan inzui hman a maw? Chuanin a nih leh atana hla han phuah bik te kha i nei em? Ka nei hran lo. Nei hran chuan lo. Aw, a hnuah pawn en hla hetiang zawng hian ka nei miah lo. Nia love song tak hi ka phuah lutuk lo a, mi tana ka phuah te a nih loh hi chuan maw? Aw, ni e. Chuan a nih leh Pi Laldanglovi nen khan chu inzai ho inzai dun nasa hle mai a. Kha kha engtianga han zai chho dun nge in nih? A bul tanna taka kha. Chuan inhriattirna chu MZE atang tho hi a nia. MZE kan han din tirh khan Arvanal Zaua hian kan committee ah danglo hi a rawn hruai a. A ka vawi khat hmuhna a ni chu chuan chu chu 70 pakua nih chu maw. Zai rem tur kha nei lo a ni. Government High School hall ah khian MZE in concert kan nei a. Ka rem mai ang che ka ti a. Zai rem tu a chhan chu a pasal hmasa Tluanga kha musician leh engkim buaipui tu thin tu kha a nia. Khami zan khan a hnuah pawh sawi a, khami zana ka rilru hrehawm zia leh remtu, zai remtu kan nei lo Tluanga kan ngaih zia kha ti ve a ni. A ti khawp khan mahse kei khan ka rem sak ang che ka ti a, ka rem sak a. Atang khan a zai kha ka rem ka rem ta a, kan la inchhang te kha kan sa ho ta, kan zin ho a, concert te kan nei a tikhan kan ti ho. Atang khan kan inkawp a ni ber a, tin Umm harsa ve te te kan ni a, khatia i an induhsak tawn kha tha in ka hria a, ka talent hi kan khalai huna kan minister Pu F Malsawma hian hria a maw kha khan education minister a nia pen Mizo fet te pawh lain ka hria tikhan kan ti chho ta chho ta zel a kan zai ho ta zel a Pu Sawma'n min ko kawi khawm a khalai hun phei chuan Lalrinmawii kha maw ASA awm kha te. Ruata Zote te, Peter Sila Rinmawia te, i Laldanglovi kei Sailothangi khami te khan kan kan intiang rual deuh bik a kan kan zui deuh chat. In duhsak ve bawk a ni chu tiraw ni chuanin. Min duhsak a kan zin hian khalai khan tun te chuan zai man hi an la inpe lo a maw heti tunah chuan zai zawh an inpe a an ti mai hi keini chu hei contract ang te leh supply ang chi te kha. min pe a. Tiang e lawm man a in inpe ve leh thung a. Lawm daih zawk a nih chu tiraw. A nih chuan hla tam tak i phuah a, heng hi midang pawh hi kan zawt thin a, eng angin nge an phuah thin tih hi maw zan khatah an phuah em ni nge nia mahni chauh an awm lai te nge a lo thlen hun hunah hian an ziak chhuak mai tih ang khanin nang pawh hla thahnem tak i phuah a chuvang chuanin eng angin nge i phuah thin dan kha. Ka rilruah a rawn awm a maw? Ka rilruah khan a rawn awm a kha kha hla ka chan tir a ni ber a. A then hi chu ka fight ngial a tih puitlin ngei ka duh a. Tian a then te hi chu ka rilruah an awm ka ka ziak chhuak hei nei tha mam tih te pawh hi reilo te ka phuah a nia. Tin radio ah ka thun leh Evil Thanpui khan a sa dam takin liam rawh tih te hi weekend kan hmang a kan thianpa Hmarlian a Zote a chho a Aizawl weekend kan hmang kan haw darh kha Seling ah kan inthen darh a Hmara nen chuan ani Zote Champhai Zote a hnathawhna a chho kei Seling ah pa MSc atangin ka ka tum thla a ke in thingsul hliah ka phei a ni maw helai khan ka lung a leng em em a dam takin liam rawh tih kha ka ka rilru a awm phei a in ka thlen chuan ka ziak chhuak nghal vek a thluk nen ka nei nghal aw ama Khatiang kha a awm nawk a, a tam mai chutiang tin i ka nu leh pa puala ka phuah chhungkim lai tih hi siam ngei ka duh a, mahse nge ni rilru a lo nat tak tak hian hlai hi ka phuah thei lo maw, tlem a zan deuh loh chuan mahse phuah sak ngei ka duh ka rilru nat lai khan ka phuah a, ka chu chu erawh chu ka fight khawp mai. Chumi hla bik chu aw. A nih leh hla hi an rawn dil thin che em midang hian i hla hi maw nge nia hei hi lo sa ve rawh han tih te A tir kha chuan a sa lar tu tur kan zawng a tinan Lalhung chhungi Pachuau te hi ka hla a min sak lar sak tu nia i pian i champha ka lawmpui che tih te rual duh ngaih tih te eng khan tin Sailo Thangi Sailo te ang ho khan LM min ngaidam rawh tih te kha maw ta tiang khan a pe a. Chuan mi ka pek tak tak mah khan keima'n collection ka siam ta maw? Selected Songs of Silinthanga tih ah tah khan zaithiam 11 in hla sawm hla 14 an sa a tah khan ka ta tang khan a darh ta huk mai ni ka hla hi min an duh tlang a tah khan an zaithiam lo pawh khan Lalsangzuali Sailo te RPC Lalduhawmi te sa i Lalhunchhungi te chu a hun lai tawp ho kha maw Peter Silorinmawi te Ruata Zote te khatiang ang ho Larinmawi te An ni leh Indian dai lo chhang te te kha ngho khan an han pu darh ta ka tan khan nu kha chuan mi ding mi ding radio hian la ka la hi sawmkhua za dawn an record a maw chung chuan min dil deuh vek a ni a dil in min dil ani an dil che khan harsatna eng emaw awm thin em nangmah lamah nge ni a a thiam a thiam vak lem lo te hi chu ka a thiam a nalh vak lo kan ti ve mai. A lo thei lo alawm ti rawh. Lenny leh hla lam kha duh tawk lawk ta ila Lelte Magazine hemi Lelte Weekly maw hemi i bul tan dan hi eng ang nge harsatna te i tawk ve em engtin nge tun thleng hian ila kalpui theih dan tih te kha kan ngaithla chak leh deuh hlek a magazine lam sawi leh lawk teh ang. A hma hian college kal chungin zirtirtu hna hi ka thawk a maw? Mi aiawh in ka kal kual a, hei ka post a chu nghet mah se kha mi kha min sawn mit sun a. 83 ah khan Darlawn a awm tur ka nia thingsul thli atang khan helai khan Pu Sawma Pu F Malsawma nen hian kan inhre tawh a maw chu kan hre tan ka tih kha bang rawh chanchinbu hi i khawih dawn ang chanchinbu kan siam ang a tichuan a tha zawk ang a tia tichuan Pu F Malsawma hian khatilai khan press of press hetia harem chi kha maw an nei a tah chuan amah khan thlali chhung zet kha an press ah kan chhu a a paper a tum bawk a min tan a ni thlali hnuah kha chuan a copy kha sang thum dawn a rawn ni chho ta mai a a tir chuan sang khat kan chhu a a zawng nghal a a ngai kha kan chhu nawn leh sang khat bawk thalai te duh chi amah lelte tih pawh hi ama phuah a nia Pu Sawma hian ih thalai te duh zawngin kan siam ang a. Tin, hei eng nge ni mi sawichhiatna magazine te khalai khan a tam em em a, min an duh vak eng nge khatiang zawng kha a tam avang khan rilru ha a ni. A zangkhai chiin mite thatna lampang hlir kan ziak ang a tiang kan kal ang a tia kan ti fuh a niang chu tih hian kan kal chho ta zel tih hian hei sang atangin sang thum sang li sang nga sing sing hnih chuang tlem khan Kan ti chhuak ta mai mak hi ka tia Mizoram kha ti lai population pawn a daih lo ang ang nia maw kha ti chuan ve a. A nih tunah hian engzat vel nge nia? Kan tam In san belh leh em? San belh tawh lo ve. Media hei a lo tam ta entir nan eng nge ni internet a lo chhuak a, computer lo ten thil a lo tam ta, chhiar tur a lo tam ta. Media zawng zawng heng print media hi kan tla hniam ta vek a. Tunah phei chuan weekly magazine hi keini chauh kan hun lai kan 20 dawn a awm a. Keini chauh kan ni ta a, in aw manly pawh hi tlem te kan nih tawh hi maw hriang hetiang kan nia tunah chuan a la tha tawk a ni mai e, kan min la chawm zo e. Thangthar te hi keimahni hrim hrim kan age hi kan enge kan that chhia kan inthlah dah ve a, hei chanchin bu han keu te ai chuan mahni phone atanga Tia khawvel hrang hrang han thlir mai te hi kan lo duh tawh zawk a, chuvang chuanin nangmahni tan pawh khan han print belh vak vak khan a waste mai mai thei bawk a tiraw. Awle a nih chuanin zaithiam chi hrang hrang te chanchin hrang hrang in magazine ah te maw in chanchin bu ah te ngaihnawm tak tak in chhuah a, khang lai karah khan selna te pawh tam tak a awm ang tih chu a rin thei a, tin a lar ber ti mai ila an mawi lo ni lo sela lar i duh chuan Pu Sirin a tlawn rawh han tih ang chi tawngkam te maw khang te pawh kha rawn chhuak ta nawk mai a. A khang kha enge ni i ngaih ve dan hrim hrim nangmah hian eng angin nge a tla na nge ni a? Ka lo ka rilru hian ka lo chhang a, tlawn pawh a ngai lo, a duh apiang lo kal ru te ka lo ti thin helai hi a lawmawm zawng te a lawmawm lo zawng te pawn a kal ve tho a, inse i enge engemaw inrunluina thil te pawh ang ka tia, amaherawhchu chu keini teh lul hetiang a larna hmanrua kan awm anih chuan ka lawm a ni tho a. A chhan chu heti mai hi kan ni a, kan chanchinbu hi i khalaiah a hun lai tak tak kha chuan music chanchinbu hi chanchin hi hrim hrim local news bik a hi i chanchinbu in an ziak ngai lo a. I kan journalist pakhat kan hotu kan senior pakhat phei chuan Fidina te chu zaithiam chanchin hi ziak ziak sia tawk mai a ti a, min nuihzat lek lekin a awm a ni chutah phei chuan. Amarawh chu in van hre lo e aw ka ti a, tunah chuan chanchin bu zawng zawng music local music chhuah leh vek tawh sia tiraw. Hei hian min ti kan market pawh ti chhiat phah leh lek lek ta zawk a ni nghe nghe a. Amah chu Lelte a kal phung ngai reng a kal vanga la duhtu tam tak hian a awm a. Tunah hian kum 35 kan chhuah dawn tawh a, kan chhuah tira la tha lai ho kha tunah hian kum 70 te an lo ni hlawm tawh a, khalaia hun laia kum 70 kum 30 bawr vel ho kha Tunah sawmruk chuang vek an lo ni. Khang ho khan an la la deuh vek a ni. Lelte chhiar tu hi senior deuh deuh hi an tam a, kum 80 mi hmaih miah lo te pawh engemaw zat kan la nei a ni maw? Ang khan khang kan mi zaithiam te chanchin tumah i chik bik pawh awm lo kan han chhuak a, malsawmna atanga min la nan an lo hmang a ni mai Ni mai a, chu chu tlawn hran pawh kha ngai chuang lo va tiraw. Tin a tawngkam a kha a dik hlel ve deuh hrim hrim a, amaherawh chu ka sawi tak ang khanin Zofa te rimawi khawvelah chuan an pa i nih avang khan kan pa te kha chu kan bel tur kha a ni hrim hrim a. Leh chuanin a nih Lelte Award lampang kha sawi leh ta ila, engtik atang khan nge in tan a, engtin nge in kalpui chhoh zel dan? Umm, hei Sangha Zuka 84 ah khan maw a tir chuan Lelte Award pawh kan ti lo, Five Top of Mizoram kan ti a, Mizorama zaithiam, mipa zaithiam ber, hmeichhe zaithiam ber, hlaphuah thiam ber, milar ber leh thu leh hla thiam ber khami panga kha kan thlang a ni. Kan chanchinbu ah a vote na kan hria maw, khata vote hmu sang ber kha lawmman kan pe a, a karah concert te nen kan ti thin a. Kha khatia ang chi khan vawi hnih kan kal hman a, tichuan a hnu atangin kum khat danah kan tia maw? A chhan chu Miss Aizawl kha chhumkua panga thleng khan kum khat danah kan khawih a, kan kan test kan siam a maw? A karah award kha kan dah thin a ni. Tikhan kan ti chho a. Chuan tunah in categories engzat ah nge? Tunah hian A categories tak ah hi chu 24 ni nga a nia kumin ah hian thil pathum kan belh dawn a hnih sarih bawr ang vel ni riat ang vel ang chu aw. Panga tang khan tikhan a pung chho zel a tiraw talent te pawh a pung zel a. Mizoram hei music industry lian ve tawh a maw hei sap te Grammy te kan lo entawn ve a khatiang kal hmang a han kal te kha. Thlak te min award an don na na kha tam deuh in dong ve se tam tiang ber in dong se mi kan ti lawm ve hrim hrim alawm a dik che alawm a zawh duh che tam viau mah sela kan hun kan tih tawp mai ngai dawn a chuvang chuan a tawp nan eng emaw lawm thu han sawi duh na maw sawi lan duh hrim hrim te i nei em? Ka nei teuh na ama chu hetiang program keini ang teh lul te leh record atana thil siam theih thenkhat te midang te tan pawh kawng in hawng hi tha ka ti a. Tin hei kan hlui tan tawh a, keini ang tih hi kan ni a, midang te tan pawh maw tih hetiang ang hi midang ten an lo hriat zel engah in nge mite an lo kal tawh Mizoram rimawiah hian eng fakawin nge Mah lo lak tawh te leh he hla hi lo phuah a, a lo phuah ni reng mai tih ang zawng ang te pawh a awm thei a. Ka tiang ang sawi chhuah theihna hun program Pu Mawite leh a hote leh rawn ti hi a ropui ka ti a, zawng chhan tlak ka ti bawk a. Tin, rimawi khawvel rimawi hi a chho zel dawn a, khawvel a changkang angin kan hnam pawh a changkang chho zel a, kan music pawh a changkang chho zel a. Hetiang ang a mit mite tana chance in siam hi tha ka ti a, tin uar deuh deuh tur pawh a ni. Tin in program te ka lo thlir nual a, a fel fai a, hei program dang te ka sawi selna ni lovin kan lang ve nual a, a thlalak hrim hrim ah te leh in han tih dan hrim hrim ah hian a zangkhai in a hmuhnawm bik in ka hria a, keipawh hetiang hun ka chang ve thei hi ka lawm khawp mai. Hei kan lawm lutuk in ang pawi kal zel na tur a duhsakna kan hlan che a ni. Awle, khati zawng kha Pu Si Dinthanga rimawi sul hnu kan chhui ho theihna te chu nia, thlir tuten bengvar thlak in tia in lo hlimpui ngei kan beisei e, in zavai mang tha ule.